Oh, chỉ bay lệ vek ule. Zanina, patru, kan chia lệ dona ni zana khan Olympians tele. Titan Southern in bay dona in don tika kan top na ani a. Zanina, yan kan tran tak main ziu sa unaw te ho hi kan soi chiang lo nga. Masayin ziu sa hi diknaro rel tu ani a lele van aro rel tu berani a nupuya unaw nu herai anaya mase ziu sa hi aler em wangin mishing le pathian nu dang telaka fatam tak anaya anu paingkar bo hi chalo le ni tin unaw pa Hades Olympians unaw zinga upaber ani a Kovel pialam zong mitikwa rorel tu kantika ani Poseidon hi kovela tui zong pathian ani a lirnghin tir tu pathian ani bok tui puila si nerit amphitrit chu nupuya nein fapa Tritona anaya Tritona hian fanu palasi nei le boka Mase palasi hi Athena inen ani fiam lain ziu san trek ina deng luma Athena hian palas shriat reng nan alim palladium asiama he palladium hi Trojan ko ne thailo na thuruk kha ani antipok Poseidon hian sakor thi thailo pani Xanthus le Balius ka Achilles pa Peleus le Thetis sitein nei na kan ape bokani kha kami sakor pani kha Achillesan Troy be nara mante kha ani tin Gorgon Medusa nen fapani sakor thlok the Pegasus le Michaquoisen Chrysaor ten nei boka Poseidon hian pathian nu tele mishing tel ka fatam tak anei ve bok ani tina unaw dang le chu Hera Zeus nu pui kan ti kha ni a pathian nu te zinga lalber ani bok Olympians unaw te zinga ano pangber aning henge a in nei na le chung ko enkol tu pa ka mechia te enkol tu pathian nu ani bok thik thu chetak me ni a apasal ziusan amishing laka fa nei te chunga na satagin phuba ala thina ziusa fa pa Hercules po kha no sen line tha tumin rule chuk na mi atir kha Hercules na ha thlak som le pani te po kha Herai remrod na vekhi ani bok ani Demeter Kovel siklesa enkol tu le thlai chi that na pathian nu ani a afanu Persephone Hadesan aruk lai kan afanu zungin Kovel muntina kala siklesa po enkol man lo wangin Kovel siklesa ka boy vek hialani mishing tam tak an boralani ka tichuan Hestia hi Olympians unaw te zinga pasal nei lo chun ani a mishing thinlung veng tu le chung ko enkol tu pathian nu kan ti ka ani ole heng a unaw panga te hi Kronos ana dol tak te kha ani a tichuan heng ba ka som pani te ne le Cyclops le Hecatonkers kan ti te honen khan anin be dona tichuan remruat na fel tak nen Olympians se chuan bein Titans ho lambun turan da Hecatonkers unaw te chuan an kutam tak chuan lungpui lian tak an choi fur maya Zeus te ho chuan Titans ho te chu Hecatonkers ho te lambun na huanga chuan thlem lutin Hecatonkers te chuan Titans ho chu lungpui za tam takin lo vom rona Titans ho te chu tlangin a chim na mo tin an tlan chedar chuma tichuan Olympians chuan zuin na satagian bea anin do thoma wang chuan tlang te chu kur loka Kovel hi tuilian le check-in akhat ani ber mai tichuan kumsom lai don anin do nu chuan Olympians chuan ne na changin Titans ho zong de to chu shemin Tartarus an tan tir taloma million Titans ho General Atlas chu sang theyang bera ko kia van khido tla turin an shembok ani an soi dongin Titans ho zinga hian mithen khat Zeus do ve du lo an kan ti kha chung te chu
Epimetheus le Prometheus kan ti kha ni a ti chuan mihring ron in siam tan dan te Epimetheus chan chin te kan en zui don nia Titans zinga mi Iopitas le Clymene te chuan fa pa pa ni Prometheus le Epimetheus te an neya Prometheus hi a mingom zia chu mifing thil lo thlen ma lo ngai to thiam vek chi kan tiang chi hi ani a auna pa Epimetheus ero chu thil thlen to nuwa ngai to ve chau me thin mi zo chuan angai sam le me kan tiang chi kha ani a Prometheus chu a fing le kan ti to kha Titans le Olympian sim be na po khan Prometheus fin na wang hian an chung ko hian an tel ve tu lawa ziu support chuan Indozo huna khan Tartarus a khan shem ve loin pathian te bula a chen tir ve ani mase hun lai hian giants te chuan pathian te laga Indo na ron puang ve le mek poka Age of Heroes kan ti hun lai khan ni poka heng hun lai Mortal Gods kan ti tam tak te khan oma an hun lai ani mishing pa ngai ai chaksi pathian ni chi asilo tam tak anom hun lai ka ani Heroes tam tak zinga Heracles chuan athal man thiam tak mai mang chuan giants million ho kan ti helna siam mek te chu athat chimit vek bok ani ti chuan lei pathian nu chu Gaia kan ti kha rai le ta a fashin to zong zinga rap bertur Typhon kan ti illusion nei octopus ang may ban tam tak nei lom may sakol zinga po lom berchi an ti ang chu a hring le ta a lom mawang le rap thlang mawang chum pathiam tam tak te chuan an hlawin an ngam lo le ani mase ziu sa chuan chu sakol chu thei pato pa bein a kol phe cyclops hawin an pek mang chuan le trek mang chuan athat theita a Typhon kan ti chu Sicilia Mount Etna noya aphuma Typhoons kan ti ho hi tlangkang angin Mount Etna hian tun thleng po hian an thlok fo thin an ti hetlai mun a hian tlangkang ir chua thin na mun an shim hetlai mun hi ti chuan khovel chu emizo hian alo ral muang tan ta Ziu sa chuan Prometheus le Epimetheus chu mishing le ramsa te ruangam din turin aruata design lam na thok turin at pe ani chu ti chuan Age of Heroes te hun kan ti chu zoin alo top ta mishing hun alo in chandon ta Bronze Age kan ti hun lai te pokani ang chu ti chuan le Prometheus le Epimetheus te chuan mishing le ran sa siam na chu chanta Epimetheus hi thil ngai to lem lo ti zung mi kan ti do kha Prometheus ro chu athil ati ma hawa ngai to na mang phota eng tin nge niang ti angun ta ngai to thin ani ti chuan Zeus na pek po chu Epimetheus chuan rang takin asiat ang te chuan asiam ngala savom te rul te sawa te le sakei te leram sa chi rang te chu ani dan tu dik takin chakna chan te thil ti te chi ran te ape in asiam te zunga nima sera mishing ruamang an siam mishing ruang man siam don me chuan siam dan tur a hai cham ta der mai angai to na lo mang zo vek to ani ramsa zong aya chung nung tur ani bok siam mishing chu abuai ta auna pa Prometheus pui na chu deal ta to pa Prometheus chuan ngun taka lo ngai to in hlumin mishing chu asiam ta mishing te chu pathian ang ni thei turin ke patni nei tung chawakal thei turin asiama thil ngai to thei na reasoning thei na te fin na te ape boka ti chuan pathian nu the nai chuan nun na tho atholut mishing chu minung an lo ni ta ni ma sela mei chero an la siam velo atla yang ngai to thei tu tam pakat om chu engting ei thlapung ti kha nia hetlai hi poni se lum kan siam treu tura ngai mei chia siam an la ni lova
ni masala Prometheus chuan chung am hring siam te chu pathian te chuvin an nei thei me al chu pek atum ta a chan chu Prometheus hian am hring siam te mangai em wang ani atu zinga van chung sa ni pathian Heliosan a mei sakor to lai li ra ni alo nu chu lai tak chuan me al thang kha chu lai in mihring te ne na chuan apeta mei en kol dan le man dan te chu mihring te chu azir tira nima sela ziusan Prometheus a thil ti a hriat chua meu chuan a thin rim kher mai me al manga thil dan siam thei wang te chuan mihring chu an lo hlom tran ta em mea man rua ten siama thil chi sang sang an lo siam chuak ve tin mihring te chu pathian te chuan ei tur an pe thin boka in thoinang hi mihring te le pathian te chuan cho te chung lai chuan an lakil ho dial thin mihring te le pathian te chu ei tur thlir sang tu ber chu Prometheus hi ani mihring te hmangai em awangin pathian te ei tur chu mihring te pek atum ta pathian te ei tur sa thatin reng te chu bong vun rovin a tuama mihring ei tura an da saru te chu sa sang tha le tuinai tak takin a tuam boka ziu se chu du thlan tira alorin lok ange in ziu se chuan pon lama lang moi jok a chung lam saru ni si chu atlang ta mihring te chuan sa thatin reng chuan ei ve ta a unau te len chung kwan taitan sau zong tartara sa pai thlatu ziu se chu abum vele ta ane ziu se chuan buma om ti an hriat chua le ngat pei chuan a thin rim ta em me mihring te chu hrem atum ta khovela ram sadang zong te lagan chung nun na ber mihring te mei al chu alak sak ta dei me mihring te lak thelo turin an mei al chu athukru ta me al tel lo chuan mihring te chuan oman ti em me khovela ngai nan shalo hiala Prometheus anena chuan an tong trai ta Prometheus an lo hriat chuan mihring ama siam nge te chu khonga em me mihring te hmangai em awang chuan na hial thapin mihring te mei al chu aruk chu sak le ta ziu sa thinu na chu an tong bo chiang ta kher mai Prometheus chunga chuan hremna ra thlak tak alek ko ta Prometheus chu chatuana kokasa stlanga phur be turin a hrem ta chu mei baka mupui lian pui mei hian Prometheus thin chu ni tinaron ei sap thina ni leng in mupui chuan Prometheus vun chu potler sakin a thin chu ei sak thina ase zana lo ni chuan Prometheus thin le vun zong chu adam le ngal vek zela atuga mupui bok chuan aron ei thale chutiang zel chuan chatuan om turin ziu se chuan a hrem ta ani mihring ta hrem dan tur thaber enge niang ti in ziu se chuan ngai to le ta boka ti chuan mihring ta hrem nan le an chu an chialo nan khovela mei chema saber siam tumta chumi nu chuan ziu se le Hephaestus sa chuan mihring an siam le ta Hermes sa chuan trong thei na le thin lung ngai to na te ape pathian dang te po chuan thil pek tam tak le hrisel na ten pe hlom boka ti chuan chu mihring chu lo nungin mei chema saber chu an lo siam ta a menga Pandora an vo ani Pandora ti chu thil thlon pek ti na ani ber mai Pandora chu pathian te chuan thil pek an pe theu kan ti to ziu support chuan dil chhut na te pe in bom te Pandora's box kan ti thin a petel boka chu boma chuan thil sual le thalo tam tak khongkhom ani awangin ziu se chuan hong mi lo turin a hrila Epimetheus sabula cheng tur chuan ziu se chuan atita Prometheus se chuan a una pa chu pathian te atanga thil pek lammi alo turin alo hril fawa nima sela Epimetheus hi min sum theilo tak kan ti thin kha ni chumi ni wang chuan ziu sa thil pek Pandora yan mu meu chuan anar thei ta hlek lo me
Pandorai chu mangai ta em a ti chu nei nei ta a box po chu anda tra Pandora's box kan ti kamo ti chuan lim takin an oma nima selavoi kha chu Pandorai chuan ziu sa thil pek Pandora's box kan ti chu hona chak tatlat maya hon chak na ril ruwa kha tlat awangin a hlim po kim thelo pathian le pathian nu ten thilro pui tak tak an pek lom cheu awangin ziu sa thil pek chu dang lam bik le in a ring ani rum kha chu a pasal epi mathiu sa om lo lan chuan thingrem te chu hong ru a chu thingrem han hon rual tak chuan tun lai khovel thri thalo sang sang nat na it sik na duam na chapo na le thil thalo sang sang te chu Pandora's box atang chuan an lo thlok chuak ta sup sup maya Pandora i mangang out thom riat in epi mithiu sa chu man mo takin lo ho a thingrem chin chu rang mang kheng yan han khara ma se thil thalo zong zong te chon lo thlok chuak zo man vek to a hemizan hian thingrem chung atanga o lo chuak an ria a chu o chuan min chuat tiro be seina kani aron ti a Pandora lepi mithiu se chuan an chu a mihring te hne na be seina peturin khovela an thlo chuak vele ta ane